thiannu thla em ni? Ka hming leh ka thiannu hming hi a lem ka rawn hmang dawn a ni. Kum 28 kum lai hawl vel kha ni tain ka hria. Kan tleirawl chhuah hlim a ni a, Tiranga hun lai vel kha a ni. Thian kawm nuam ti tak ka ni a, Tiranga hi awm chuan tu dang kan ngai lo. Chutiang khawp chuan Tiranga kha kan edik a. Kan veng mawngah hian ka thiannu Atei ten awm a, nitin a school kal pah hian min lo tlawh thin. Holy Trinity ah sawn a lut thin a, kan inkawm tam vak lo. Mahse, engkim kan inhrilh thin thung. Ka ngaiin ani pawn min ngai em em thin a. Zan khat chun in atangin a chhuak a, keini in kan sak avangin mi in hnuai kan luah hawh rih a. Kan inah rei lo te awm a, a haw ve leh mai a. Tiranga kan ei nasat em avang chuan thil dang a tih ka ring ngai lo. Khatih hun lai khan damdawi ruih chi lar em em a, keini ang rual chu ei lo tlem ten ni. Mahse kei chu ka van nei aniang. Damdawi mamawh em em pawh hi ka ei tha duh lo a, chuta kara mamawh lo lo ei chu ka ti thin. Ka thiannu Atei pawh chuan a lo ei ve thin a ni tih a thih hnuah ka hre ve chauh a ni. Tum khat chu Shillong-ah kan zin a, hetih hun lai hian WhatsApp a la lar lo a, FB pawh mi nawlpuiin an la khawih lo ang, sms kha a ni mai a. Sms chuan min ngaihthu lo sawi thin a, Lo haw vat ru, te rawn ti a. Damdawiin a awm thu te, chutiang em em a serious a nih loh thu te nen a rawn sawi a. Shillong-ah chuan nili kan cham a, kan haw ta a. Kan haw zan chuan ka chau deuh bawk nen ka room ah ka lo mu a, ka muhil chuang lo va. Kawngka kik thawm ka hria a, ka nuin kawngka chu lo hawn a, room ah mu a tih ri ka hriat avangin ka lo thu a, ka thiannu Atei chu lo lut a. A hmelah chuan a lungngaih hmel em em a, a mit lah tap zo hlim ang chiah hi ni. Ka khum mawngah thu a, a tawng lawk lo. Damdawi in a i awm emaw tia? tiin ka lo be bawrh bawrh a. Nia, ti ringawt hian min chhang a. Ka khumah mu ve turin ka ti a, a lo mu ve mai a. Mahse, amah chu hit vek a, a lum thei si lo. Mak ti em em na pawh ka nei chuang lo. A hnuah chuan kan titi ta a, kan titi mawlh mawlh lai chuan bak kilh hi sam atangin a lo la chhuak a, ka samah min lo kilh tir a. I lo kawl reng dawn nia ka thih hunah pawh a ti a, a lo riah fo avangin ngaihthat lohna pawh ka nei lo, zawhna pawh zawt chuang lo chuan mutthilh ka tum a. Mami, muhil bik lo la, titi mai mai ang, min ti a, kei ka zin haw chau nen. Naktukah kan sawi dawn nia, ka lo ti mai a, ka muhil zui ta a. A tuk zing ka tho chu ka bulah mun lo awm lo. Ka tho chhuak chu ka pa in, Nichin lawka mithin lo puan kha i hria em? min ti a. Ai, tunge thi leh ta? Khawnge Atei kha? Ka lo tih zawm zat a, ka pa bawk chuan. Atei kha nizanah ICU an dah lut a, zing lam dar nga vel khan a boral a ni. A ti ta nih chu mawle. Oi, ka hai chhu mai. Ka sam kan dap chu bakkilh chu lo la awm. Ka hlau bawk si, hrehawm ka ti bawk si. A ruang pawh hmu thei lo khawpin keimahah min sawk a. Mahse, a thlan nghah nia ka zuk lang hram a ni. A thih chhan an sawi leh dan chuan a thin kha a lo chhe vek a ni awm e. Tin, a thih dawn hnaih ICU an dah dawn khan ka hming te lo lam a ni awm e. Kha lehkhabu kha Library a lehkhabu hrang an tih chu by Joanna Tluangpui Hmarzote. Tawnhriat neih hi mi tam tak chuan pangai lohna ngaiten awm laiin thenkhat chuan vanneihna ngaiten awm bawk. Kei chuan tawnhriat ka la nei ve lo a ka lawm tia vannei inti ta em em te lah bang chuang hek lo. Kum 1904 khan Andrew Bain Memorial Library hi Bellevue, Pittsburgh, Pennsylvania, USA ah din a ni a. Khu library khu thawk khat lai khan a hrang tih a sawi fo thin a ni. A library a thawk te sawi dan chuan current te hi mah in a rawn in on a, amah vek in a rawn in off leh thin, ten ti. A then lah in an lehkhabu thenkhat te hi inbihruk siak ang maiin a lo bo a, a hnu fe ah chhuat laiah ten hmu leh thin a ni awm e. A hran dan hi sawi dawn chuan tam taka sawi duah ngai dawn a, a tam tham em avangin he library hran dan chi khat Pi Caitlin Rose Harper kum 47 mi sawi dan hi kan thlur bing bik dawn a ni. Pi Harper-i thil hriat mak tak mai chu. Lehkha ziak mi ka ni a, lehkhabu hi ka ngaina a, tam tak chhiar ka duh thin. Kum 1999 May thla, a ni tak ka hre ta lo. Andrew Bain Memorial Library-ah lehkhabu chhiar tur zawngin ka lut ve nawlh a. Beisei phak bakin ka duhthusam lehkhabu ka hmu ta teuh mai. Ka chhiar a, ka tui tan ta viau mai a. Chawhnu lama kal ka ni a. Lehkhabu duh zawng tak te han hmuh chuan ka pel thei lo a ni deuh ber mai. A lo tlai zel a, zan a lo inher a, dar riat ka thleng chho ta zel. Ka chhiar laklawh bawk nen, chu bakah lehkhabu chhiar ven la awm nual avangin ka la haw mai duh ta bik lo. Ka chhiar leh ta zel a. Ka inchhiar zauna atang hian thute ka ziak ve nasat avangin lehkhabu hi ka ngaina a ni. Chutia rei fe ka chhiar hnu chuan ka chhiarpui te han ti la, lehkhabu chhiar tura lo kal ve te chun haw ta pheuh pheuh hlawm a. A tlai tawh viau emaw ni le? tia ka ban reka ka sana bun kan en chu dar sawm leh minute sawm hi lo ni vu tawh a. Tlai chaw ei lova tlang ka ni bawk nen ka ril te pawh ṭam ve tawh ang reng hle. Ka rilru chuan Duh tawk phawt ila naktukah hma veh vawiin ka kal leh mai ang, tia ka thutna atanga ka tho chhuak. Ka lehkhabu chhiar tawh ho a awmna hmuna dah tura ka la kang chuan thawm ka hre ta. Lehkhabu inkeu ri hi ni. Kha lehkhabu inkeu ri kha khawi atanga lo chhuak nge tih ka hriat mai lo vang chuan ka hawi kual a. Awm in la awm em ni? Tunge awm che u? ka ti a, mahse tumah in min chhang tawh lo. Chutia ka hawi kual vak vak lai chuan library enkawltu peon chuan, Ka pi, library khar a hun tep tawh nia aw, a rawn ti thut chu ka phu zawk mai. Ka nuih te hi za zawk. Peon pa pawh chu a nui a za a nui tut tut leh ta nghal a. Chutia ka lehkhabu ka dah lai chuan lehkhabu inkeu ri bawk chu ka hre leh a, mak ka tiin ka hawi vak vak a, lehkhabu inkeu rikna lam ni awm chu ka pan ta a. Chutia ka kal lai chuan ka chung lam atang hian lehkhabu pakhat hi rawn tla nawlh mai a, ka phu nasa em em khawp mai a, ka kat nawk nghe nghe. Ka thinphu ka dawm a, ka mit ka chhing a, ka thaw halh a. Chutih lai tak chuan phun ri bel bel hi ka hria a. Tunge awm? Awm in awm em? Khar a hun tawh dawn a, chhuak ila, tiin ka nau deuh kher a. Chutah le, lehkhabu inkeu rikna zawn chu ka thleng ta. Pawh mai lo chuan lehkhabu kar atang chuan kan bih a. Lehkhabu pakhat hi inkeu sa chuan kengkangtu awm a, a kengkangtu hmuh theih si loh hian boruakah lo awm a nih chu. Ka hmu thut chu ka hmul thi ding a, ka mur nghal chuai. Ka ti ril a khur a, a khur dat dat chung chuan, Tunge? Tunge i nih? Kan ti chiah chu, chu lehkhabu chu chhuatah a tla hlawm tawp a. Thawk leh khatah eng nge mawni hmuh theih si loh hlimthla hian ka hrawkah min rawn rek chawt a, ka thaw thei lo. Ka ang chawt chawt mai a, hmeichhe aw ni awm tak hian, Enga tinge ka lehkhabu chhiar lai min tih buai, kalsawn rawh! tiin min vin ta vak mai a, ka hlau a ni. Hlauh tak te hian ka hlau. Amah lah ka hmu thei bawk si lo, ka ang ang chawt chawt a. A tawp a tawpah chuan min thlah thla ta a, ka van lawm tak em. Ka tlan chhe ta vak mai a. Mahse mak deuh mai chu, ka tlan chhiat lai chuan ka sir leh bul vela lehkhabu bawma lehkhabu ho chu a invawrh chhuak ta sup sup mai a. Thla nei a thlawk thei chu nila ka thlawk vang vang duh hial ang. Ka khur nasa in ka thlan te chuan min bual khat vek tawh a. Chutah, lehkhabu chhiara ka thutna dawhkanah ngei mai chuan kha lehkhabu bawk kha lo awm a nih chu. Mihring pangaiin lehkhabua kan chhiar duh lai kan keu kan keu let ang hian a rawn inkeu a nih chu. A hlauh a hlauh tawh naka laiin kawngka pui ka pan tur chu amahin a rawn inkhar, pawn atangin a la inkalh zui. Keini ang hmeichhe awm nem tak leh hetiang supernatural lam thil la tawng ve lo tan chuan awm ngaihna hi awm tawh lo, ka khur nasa tawh mai. Au ka tum a, ka au thei lo, ka kha chih vek. Kawngkapui chu chhung lam atang chuan ka chum ta bur bur a, chutah engvanga va hawi phei leh kher nge ka nih? Ka thutnaah chuan hmeichhe pakhat sam theu re ru, a mitmei ling ang mai a sen rum chuan min lo melh khui mai a nih chu. Ka hlau lutuk, ka hlau a ni. Ka hlauh zia hi ka sawi tawp thei dawn lo. Aw thum bel bulin, Ka lehkhabu chhiar lai min ti buai suh ka tih che kha. A rawn ti leh chu tha pawh ka nei tawh mang lo. Ni khaw hre lo chuan ka tlu ta tawp mai a ni. Ka harh leh chuan damdawi inah ka lo awm a, drip min lo khai a. Ka pasal leh ka fate leh library enkawltute chuan min lo kil bial laih a. Enge thil awmzia min zawt chu engmah zep nei lo chuan ka sawi ta vek mai a. Chutah library enkawltu chuan, I lehkhabu sawi chu lehkhabu bawm tlar hnung ber dawttu a chhak kila mi kha em ni? Aw, ka ti a. Heti hian library enkawltu chuan a sawi ta a, Kha lehkhabu kha suicide case chi hrang hrang chhuina bu ni a, police officer hmeichhe pakhat hian nitin mai hian a rawn chhiar ziah thin a. Mahse, nikhat chu an thil chhuina lamah che sual a, an kap palh a, a thi a. A thla hian kha lehkhabu kha ro em em a, tuma chhiar pawh phal lo. A chang leh hmun kil khawr deuh deuh ah te hian a lo dah thuk ru thin a. Ka hma a enkawltu pakhat hian a dah thatna hmun atangin a chhar chhuak a. A dahna hmuna dah chu ngai thei lova a ti buai hrep tawh lo. A hna atangin a ban phah hial. Chu bakah midang pawh hian a lehkhabu chhiar a, a phun mer mer lai ten hmu thin alawm. Kei chu Pathian ringtu, Pathian neitu ka ni a, min hlau a, ka hauh tawh chuan a bo daih zel. A ti ta mai a. Khat atang khan lehkhabu lawmin chhiar duh viau mai la, Andrew Bain Memorial Library kher chu ka pan tawh ngai lo, tiin a sawi a ni.